he thalak hian lunga tileng em a uwan hlupui le Mary Reeve Jim Reeve anupui thla ania uwan hlupui te nen hian USA kan kal hawa ke chu ka cham bang ta ani ka thalak pui pani te hian khovelan chua san ta lunga leng boka uwal pui za hian lowin oi lokangu o song phang hun lui zu phân ly roll huy ngày ti doan lung lên roi sa te chu vanu nente zul tham quan za thi ro bel te có bui chenen lung lên roi sa te zum van zo la tho ka quan chuan van lai mu ko leng leng vel in wal tin shu te có bui chen ve em ni ke ma yang a lung lên ve bok in ni chuan in e Doang in lâu trung tha la sư muôn lai chu vật tê lung lên thu siêu du nang chu vợ hát tê ngày ti zua lê dâu giang par tai ri ti zao ao sông lung mu nuan thâu chu vật tê sun ham ni se trả lại bằng lòng lung lên sự du nam om har yang ve ve zum van zo la tho ka kwa chuan van lai mu leng leng vel in wal tin shu te có bui chen ve em ni ke ma yang a lung leng ve bok in ni chuan in e sul mon ba chu va te zuang in lo tum tha la lung lên thu siêu du nắng om har luôn chu vật tê lung lên thu siêu du avahan zai thiam avong vong tak em o kan la uya sin mane kalmei tur chuan kan la phalo ni uwal pui hi alo jin chang po hianin kan ina alo kala aron riak ve thina kanin ngai na em a katan chuan angai om don chap ani